Takin betul li suami tu pakai nombor se. Jadi cuma beri kuat vela. Biar siat anong vela, yang terkualen vela intrasya. Itu ngai on veli kita kan saya buatin hey kan pastor hi itun boleh nikhan afarnu apucia mecia ya na boral sanan sun jadi dak iron pro sam thea kan lom le akan sochak le sun mati chuan ini upper republic abikin kan advisor evan lalun sirahi laila guna bial mission sin Sunday school hall and sakawangin to be home to chuan an kalagin on toy on thil ni ti kha kan sei le du okay pot ni sena pathian thiam din hetilaya hian kun kan mangdon ni ti te kan han share khan lai tu te kan ruwa ru pe a semina hian kan share ge e sa kwan ni ni ko bola le thon yung thun jam ni mai te hi kan share ge chung lama thil oma ti chuan in ri room hat tlat ro le lama thil oma ti chuan hat lawin ati lai thu te hi khovela mishing te hi kan lo pianga kan ngai tuan ri ru te kan thil khoi te kan thil mu zong sum te hi khovel thil ani tlat khovela cheng le piang kan ni awang chu wang chuan kan ril rungai tuan ram hi khovela hian akhat ema khovel hian kan khata chumi wang chuan ti popol hian a hri chiang ema chumi wang chuan chung lama thil oma te chuan in ril ru ngat tlat ro le thil oma te chuan in ril ru ngat lovina ti a ngat ro ko ati mei lawa ngat tlat ro ti ni zadina hian khovel hi amoya aro kuya abi takin he kan chen na lei lung khovela hian di ta chuan chung kwa di sum le pa ya te mishing kan lo har sat lo chung kwa te kan lo hlim tlan chuan lal pa hi kan lo lak ema di he khovel le thilo ma ti han han ha ol china mi pakhat hian ti hian soi china khovela hian le lo ne ki chak ve ema in le lo kan ne ya chumi huwa chuan motor ne ka chak motor ka ne le a chumi huwa chuan lo te ne ka duwa adang kha alo kal zela ti ni he khovel hi chu du khop ne lo naramani a du to ki om thei lo re nga chu ma wang te chuan lalpa me ni mo har fo china pathian me he khovel kan thil ne te hiani a hia fo china ni chu wangin chung lama jil rum hat tu te kan ni hi poi mo em van Jerusalem thar kan tan lal pan ni buat sai ta mu da cheng tur te kan ni a chu mu chu kan lun tu ram zo ka ni ti shelo hian he khovela hian kan in beng te la in nuam tak te le motor changkang tak te le nuam tak kan lun tu ram mo ti ya in beng bel hi on chi a ol em chi din ka sia a ka ri ruwa he tu hi lo lang wang lai chuanin chung lama lan pan kan tan Jerusalem thar min buat sai huna chuan bial in chen te om to don lo chung huna chuan kan leng sang lal pa kan sak sa don ani ti te kha ka ri ru te a oma chung huna chuan in ngai ta ka om chi na te kha I tuan kha ta kan leng sang lal pa kan fak kho sa don chu hun chen plan chu abahan mak le om tak em ti ka ka ngai tuan ri ru a chuan lo lut wang pangani zanina yani ngai takin bial sanga to om chi mai ila nang mani fin na sara he bial kan hanin to khoma in fin na wangin ke nina anna chang kan share lo khanang ni chuan anna chang in ron share azalina hian mo pui bial te kan ron lo ve theya e phei chu hetilai bia kina hian ka lo le in khom mia lo ni ti te ka in share a chan chu khang hun lai khan kan nu hi I try to khan ve china ke ni te chu ommi me pol te wa khan kan lo tang china zalina I amishinga suan tam takisha kan nei ve ama ero chu abiang bu taka hian ka lo la lo